Rabuni channel thli tu zong zong te invite in chi bai vek ule Rabuni channel min ngei lu saka min clear sak chin tu te chunga khan lom tho ka soya tu na clear mek tu te min la subscribe lo in la mane chang khong ya min subscribe sak che tur khang ka som du che oni tun tu ma hian sermon toy karon ti do na apula changa top thlinga min nge thlang sak tur khang ka som ma sa do chewa ka tu pui tur hi tui luang chwa lo te khin na ti ani a ring tu te nun ne karon te khin do na ni pathian thu thianim kan share chuan mathai bung som ni panga chang som lia heng ka una te berzi nga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni ti in min shila ti chuan tui luang chhuak lo chu alo thlinga alo rea alo nuwa alo ten oma bol lo ten alo chima ti chuan atui apo kha alo bol lo vek thina a to pa chuan ei tlak lo in tlak lo man tlak lo alo ni mai thina ni ke mihring te tan nge po ei ina tan khan atla lo thina ni chutiang chel chuan ring tu te nge po hi rongbol tu thatak pastor kani emo tir ko kani emo kaushan department sang sang ani na chan vo nei te tin kaushan ta na kula ta ya thale zong lo mang thin po kan ni mai thei chutiang kan ni reng chung po chuan pathian tan hen rim chia lo ni thei do ni chu entin nge rim chia lo ni thei dan tu chu kan soi do na rongbol tu te tir ko te pastor te kaushan ta na mi tang kai tak kan ni chung hian kan mihring pui te chungah hian that kan chhuah lova kan mihring pui te tan pui kan phak ang to kan tan pui ve ngai lo ani chuan lalpa du dan kha ani don lova chuwangin nalu iswa chuanin heng ka una te berzinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni aron ti tak lai hi kan mihring pui te hi kan phak ang to ken kan tan puyang kan tan pui na turin he bible chang hi karon la chhuak ani a chuwangin iswa du dan chu kan mihring pui te chunga that chhuah tur le kan mihring pui te chunga kan thei ang to ka tan pui na kan pek ve te khan pathian tu kan lo oi tel don ani chuwangin rongbol na line sang sang ate kan thavia ani mai thei amer chu midang te ta na luang chhuak ngai lo midang te ta na kan talin ni ang min pek ang te po ra chhuak ngai lo kan ni chuan lali so ta hian rim che mai lali so ta han bol lo mai ring tu ten om tak po kan lo ni ve the ni chuwangin tuna china chuang ka una du tak i phak ang to kin midang te tan luang chhuak ve la midang te tan i chen pui the na ang zong zong a chuan i nang ma kha in ren lavin i the ang to kin lo tang ve ro te ha ka som do cha tin sum le pai tam tak i nei lo ni mai thei i ho sa tok lova sum le pai midang te i chen pui thei lo po alo ni mai thei ma sila lungai lo la i sum le pai a chen pui ni mi zong zong in an ma mo kher lova i khang sum le pai i chen pui thei lo te po ka i tha le zong mangin i chen pui thei ni te ka soi do a i tong kam khat awangin midang tan lim na i thlen thei ni te ka soi do bokani chuwangin lal iswa ta na kal ngat thin te khovel mit mu a te mi te choi moi ni lo ma la ni lo ma ila mi te choi moi te fak te lo po ni ila lal iswa mit mu a midang te ilo than pui ve thina ni chuan lali swa hian a hring anga atan ilo ti ve to na te khala li swa hian mal som na tam taka vorle che hi achak em do na ni te kha ka soi du bokani chuwangin tuna china chuan midang te tan iluang chhuak nga yem ka shelawa ke nge po ka tan nge po ka ron soya ke manun nge po hi min eiral em a he thu hian chuwangin midang te tan iluang chhuak ngai lova i phang to ka midang te tan i chan pui na ipingai lo ni chuan tuna china hian i chan pui ve turing ka som du cha kan mihring pui te hi mite ber kovela kan nge chuan mir thei anga kan ngei te tin khotlang a le wantlang ati veng chunga te po bi na enga ma an ngei lo tam tak tan pui ngai tam tak hian omani ti hi shetar le ila khang mite ber te zinga tan pui na kan pe khian lali soi hian a thei ngai lo lali soi hian min lo sha sak thina kovel min mo a choi mo lo mala fak lo kher lo mala lali suan a sha a chuwangin mal som tla ta zu lali soi hian mala som thina ni ti kha ka soi du ani chuwangin ring tu bol lo mei ring tu man tla ga lo ring tu ten om mei ni ve lovin atakin ini dai chuak vela atakin nun pui ve cheu tur khan ka som do cheu ni lalpan ganja tan balmin som sak cheu ro se amen i chung te i then rual te in le abul vela i che vel te zong zong an lo him theina le nang ma nge pu i lo him thein nan covid 19 laka i lo him thein turin mark si lo sheng ve thinang che